Awle. Mabiak a thawnthu dah khawm channel chuanin chibai kan rawn buk hmasa leh vek che u a ni e. Pialral kawngkhar Pasaltha Taitea Bung 47 na ziaktu RT Hauzel. Pasaltha Hrangaia leh Taite chu indinchilh ranin chutah le Hrangaia chuan Taite chu a han zuan zawk mai a. A zuan lohna lamah chuan Taite chu lo zuang per nalhin chumi pah chuan Hrangaia hnungzangah tak mai chuan a chem thla lang kulh khawp chuan an hem puak thuai mai chu. Chem hriama sa aiin a lem chuang lawng e tih mai tur hi a ni a. Hrangaia pawh chu thal tawpin a vial nghal ngawlh ngawlh mai. Mahse chutia tlu reng hman a ni lo. Rang taka rawn tho chhuak lehin a han eu leh ngang ngang thin a. Hmelchhe phak, ka that chiang ngawt ang che tiin a then thu mai bawk nen a thaw hulh hulh reng mai bawk a. Taite chuan, Nangni ang mi awkhrawl ho te hian khawvel in ti tawp. Dam reng tlak pawh in inek lo ve. I hming satu pawh a la zak zawk ta ve ang, han ti let ve in. Hrangaia thinrim chu a ang phuau mai a, a chil thli a far lo chauh chu a ni e. Chutah le, a theih tawp a chak a taite chu rawn bawh phei leh in, a chem chu a vai ri fur fur mai a. Taitea chet lak tum dan pawh ngaihtuahna nei hauh lo chuan a thinrim insum zo tawh lo chuan, Ka that dawn che, hmelchhe pa tiin Taite chu a rawn hnaih chilh nghal ruak mai. Hrangai an chet a la chiah tihah chuan Taitea pawh chu chulai hnah thel ro chungah chuan tleng phei puatin Hrangai a kap kar a tleng luh zawk pah chuan a kap bawr chu a chem chuan an at thler hawk mai a le. Hrangaia pawh chu ding chawtin Taite lam hawi chuan rawn inherin a ding kak ṭu mai a. Chutah a kap bawr atang chuan thisen rawn baw hawk hawkin a malpui tang chhung lamah chuan a luang thla nguai nguai mai bawk a. Mak ti taka hnuai lama han bih chu a hmel chu rapthlak tak hi a ni. Pasaltha inti taka mahni khua inhrosa kuk kuk thin leh ngam zawngte vo khur khur thin chu tunah zawng pensawn thei pawh a ni ta hauh lo mai le. Thisen lah chu a dir tur tur mai bawk nen. Reilo te ah ding khur hlawk hlawk in tawng chhuah a han tum chu a aw pawh a ri chhuak zo ta meuh lo chu a ni e. Taite chuan a pawi lai a khawih fuh em bawk a tin a ni. Thisen chhuak lah chu han hup pin zawh rual lah ni lo chuan le. Taite chuan, Tunah zawng, Pialral kawngkhar i hawn a hun ve ta e. In ram val chin kha duh tawk ni mai la tha tur. I kuang lo i nawr thui lua a ni e, kiai sak pa han ti leh in. Hrang aia thinrim lutuk chuan khur ngawt ngawt chung chuan a chem chuan rawn kawk ngur in a ding sai hluk hluk mai a. Chutia mahni mihring puite na hrehawm tak tawrh tir reng chu tha ti lovin Taite chu a dawk chhuak phei puat a. Chumi pah chuan a chem chu han vai phe zawkin Hrang aia lu chu a taksa atang chuan a per hrang nawlh mai a. A taksa pawh chu leiah chuan bawkkhup thawrin a tal phu uih uih a, a zal zui ta der mai. Taite chuan, Thianpa, a lu hi zawng khai lo mai teh ang, min ti buai mai mai e, a han ti a. Thawm dang an hriat zui tak lo avang chuan a chema thisen kai te chu Taitea chuan hrang aia puan venah chuan a han tat fai a. Ti rawh, i kal leh nghal mai teh ang, tiin tlanga nen chuan an thiante chu an um zui leh ta nghal a. Hmanhmawh taka kalin an khawram valh chin an thlen chuan an hma lawka an thiante thawm pawh chu an hre pha ta hial a. Rei iak lovah chuan an um phat a thuai a. Pu Tiala chuan, E khai, min va rawn um pha har ang reng ve maw? In han intawksir deuh em ni chu ka lo ti mai asin. Enge in chanchin te, min han kam thawt thuai teh u khai, a han tih chuan Taite leh Tlanga chu an han inmelh zauh a. Chutah Tlanga chuan an chet dan zawng zawng te chu han kam thawtin Khuaitlang pasal tha hrang aia leh Taitea inbeih dan te pawh chu a han sawi kai a, an lo ngaithla ngun kher a mai. Khuaitlang lalpa chu an dem hlawmin A rilru put hmang chu lal tha niin an hre lo tak zet a ni. Chutah Pu Tiala chuan, Umm aw le, keini lam zawng, Taitea zarah kan inhloh ve hauh lo hi kan van nei tak zet a ni. Tunah chuan hei kan khua pawh kan hnaih ve ta hle mai a. Zanriah rel hun hma thlen hram i tum teh ang u khai a han tih chuan kal an siam zui leh ta nghal a. Tluang taka kal zelin an khua pawh chu chawhnu chanve velah chuan an inchhir thleng ve dawn ta reng mai. Darkhai khua hi Nguri hian pasal a neih hnuah a la hmu leh hauh lo va, a lung pawh a ti leng ve hle mai. Pu Tiala chuan, Aw le, Tumah nghah tur kan nei hran lo bawk a, kal leh nghal mai ang aw. Mahni inlum ngeia thlamuang taka chawlh hahdam diai diai te pawh a thlakhlelh awm tawh bawk alawm mawle a han tih chuan khawchhung chu an dai lut zui ta nghal a. Taitea inah chuan an thuamhawn ang ang te chu an han nghat hmasa phawt a. Chawl khawmuang lo chuan mahni in lam an pan zui ta nghal a. An chinte Lalpa hnena lo kam thawt mai tura Taitea'n a patiala a chah hnu chuan Nguri thuamte chu han dah fel zung zungin Nguri pawh pasala neih hma a khum chu a ngai ngaiin a lo la awm a, chu chu amah bawk chuan a luah leh ta a. A inthlahrungin tawng lah a tawng tlem na rawh e. A nunzia atang chuan Taitea pawh chuan lo hrethiam vatin a belum lam nasa leh zual a. Inthlahrung reng reng suh khai. I duh leh i chak vang ni hauh lovin ka mitmei i ven luat vanga pasal nei i ni tih pawh ka hria e. Ka thiam loh ngawih ngawih a ni, ka thiam lo tak meuh meuh a ni e tiin Taite chuan ama thiam loh a nih zia pawh chu a hai lo kher mai. Nguri hian pasal neih hi a chak hauh lo va. Mahse Taite tan phurrit nih reng chu hrehawm a tih vang chauha pasal nei ta kha a ni a. Tunah erawh Taite bawk ti hau tak leh turin haw leh ta ah riak a inngai a. Taite lakah chuan a inthlahrung tak zet zet a ni. Zan lamah chuan chhungkhat laina leh thenrual tha te rawn lawi khawmin Nguri an lainat zia chu an hmelah nen lam chuan a lang chiang hle hlawm mai. Hun te a liam ve zel a, tunah meuh zawng Taitea leh Nguri pawh chu an pahnih chuan an khawsa ve leh rak rak tawh a. Nguri pawh a thla a muangin Taitea thlazar hnuaiah zawng a thlamuan thlak bawk a ni. Taite pawh a ngaihtuahna a kal nasa in Thanghnemi chu nei turin a rilru a han siam thin a, hmel leh pumrua ah zawng duhthusam chu a ni teh meuh mai. Mahse kim lo riau a inhriatna leh ngaihngam loh rukna riau a nei tlat mai chu amah pawh chu a inhrethiam lo a, Nguri lah tun hma atanga amah lo duh dertu a ni tih lah hai rual a ni bawk si lo. Chu a chhapah kha leh chen in khatah cheng dunin mi ngaih leh tlangrel a dawn vang te pawh a ni mahna. Khiang awiin a tir liam a ni ngawt mai zawng a ni a. Mahse chu lah chu a lo fuh lo nasa mai bawk nen. Tunah zawng khawi dangah mah tir leh ngam niin a hre tawh na hek lo. Chu a chhapah a lakah a neih rohlu a hlan daih tawh a. Chu pawh chu zah sak lovin khiang a awih tir a nih kha maw? A inthiam lo chu a indawm kun ran reng mai a. Tunah zawng, hetiang dinhmuna dintirtu hi tu dang ni lovin, amah ngei chu a ni tih a inhre chiangin Nguri pawh chu a zah ru kher a mai. Eng ang takin Nguri chuan ngai ve ang maw? A dinhmun chhiat denchhen ang mai a, hetiang ngawta a thlahthlam hi a indem tak zet a. Hmuhsit tlangrel sawichhiat a nih lai meuh pawha en hrang ve lo tu chu tunah zawng chang dang kansan thei niin a inhre tawh bik hauh lo va ni. Chumi ni chuan Nguri chuan thingtuah lahin inchhung sekrek khawih tur a tam ve bawk nen Taitea erawh awmhmun chet a ngai thung a. Luka leh Leikapui thawmthat ngai te chu han thawmtha sawk sawkin chawhma chhung a beih hnu chuan a zo duak tawh mai. Chutih lai chuan Nguri thingphur pawh chuan tualah chuan a thingphur chu han keuh ri datin biang Taitek chung chuan inchhungah a rawn lut zui nghal a. Taite chuan, Kha, i lo thleng der a ni maw? I ha em? a lo ti vat a. Nguri chuan, Ha lah lo ve, ka awm bawk si lo va, i lo buai viau zawk em? Inthlahrung tak hian a lo ti let a. Taite chuan, Kei zawng, ngaihtuah ka ngai hleinem, a harsa lo ve. Titeh, helaiah hian i han thu than dai teh ang tiin Luka hmawr thlifim thawt heuh heuh naah chuan thuthmun an rem zui ta nghal a. Chutah Taite chuan Nguri a han ti zawi sap a. Engmah a sawi zawm leh si lo avang chuan Nguri chuan Taitea han thlek ha pah chuan Enge ni a? a han ti a. Taitea chuan muang charh mai hian Min ngaidam teh khai. I lakah thil ka tisual nasa hle tih hi ka inhai hauh lo va nia, a han tih chuan Nguri chuan Taitea thusawi chu hrethiam lo tak mai hian a thlek ha reng mai a. Enge sawi a tum ber lah a hrethiam chiah lo bawk nen. Hrilhai hmel taka Ngurin a thlek ran mai chu han melh zavin, Umm ni e, tun hma atangin nang hian min thlauh thla lo tih pawh ka chiang a, chu a chhapah ka lakah i rohlu pawh ui hauh lovin min hlan a ni a. Kei mitling lo lutuk hian ngaihtuahna fim pawh hmang lek lovin thlangkhuan dim turin ka liam tir che a nih kha maw? a han tih takah chuan Nguri pawh chuan Taitea thusawi chu a man thiam ve ta ruak a. Lo inrawlh ve vatin, E khai, chu lamah zawng i thiam lo a awm hauh hleinem. Khati khawpa kei pan tur chuang pawh nei tawh lo. Hringnun chhirbi rap tleu laklawh tawh min lo tuam hlawm duh ngawt pawh kha. In unau chunga ka lawmna hian van a tawng hial awm asin. Eng dang mah in lakah hian han phut leh chuang ngam tur reng ka ni hleinem tiin a mit atang chuan mittui a rawn luang chhuak ngiai ngiai a. Taite chu han tawlh hnai hretin, Nguri, ka indem tak zet a ni. Ka thinlung chhung ril berah hian i thi i thi ngai hauh lo asin. Min ngaidam thei te a nih ngai zawngin Khawi dangah mah ka chhuah bo tir tawh ngai lovang che. Ka chhungpui nu atan hian ka duh che a ni, a han ti meuh mai chu. Nguri chu a insum zo ngang lo zawng a ni e. A puan fem chuan a hmai hupin a tap zawih zawih mai a. Chutah ngik feih feih chung chuan, Taite, ka naupan lai atang tawh khan ka thinlung luahtu ber hi i ni reng thin asin. Mahse kei hmeichhe awm nem tan chuan ka duhzia che leh i laka ka rilru put hmang han hrilh che kha a rem si lo. Lungdam lo tak chungin ka dinhmunin a zir lo avang leh nangmah berin min nin ka hlo avang chauhin khuan dimin ka liam asin tiin a tap zawih zawih mai a. Taitea pawh chu mengsen ve teuhin a inchhir chuan ban a pel tak meuh meuh a ni e. A hrawk a hnawh tlat tu chu han khuh kharh kharh in tlem chuan a kiang ve ta deuh a hria in tham chhal hian Nguri hmangaihtu ka lo hai rei lua a ni e. Tuna chinah zawng tu mitmei mah ka veng tawh hauh lovang. Ka ang chhungah ka kuangkuah tlat reng tawh ang che a han tih meuh zawng in Nguri pawh chuan Taite chu han ngheng hnai in an taksa chu a inhlat hlei thei meuh lo zawng a ni e. Zan lamah chuan tlanga pawh chu Taite te inah chuan rawn chuang kai leh in an titi dun malh malh reng a. Nguri pawh meite lo chhawm that pah chuan an titi ko tlangah a lo dak ve ran reng bawk a. Chutah Taite chuan khun khan deuh zawk hian, Thianpa, thil engkim ka ngaihtuah hian tha ber tura ka ngaih angin Nguri hi ka chhungpui nu ni mai se tih ka ngaihtuah a ni. A ni lah hrehawm reng reng a nun chhir liamin hei chen hi kan lo hrehawm tlang tawh a. Chuvang chuan hei bak chu hrehawm tawrh tir leh ka tum tawh hauh lo, a han ti a. Tlanga chuan Taitea leh Nguri chu han thlek tawnin Nguri lah mei eng hawisanin eng ang hmel nge a put tih reng a hre thei bawk si lo. Amah Taitea ber lah Thu tak nge fiamthu a puh chhuah tih lah chu a hrethiam lo kher mai bawk si. An han ngawih deuh vang vang hnu chuan tlanga chuan, Umm, a tha alawm. Chu tluka ka tan pawha thu ngaihthlak nawm chu a awm bik awm hauh lo ve. Nguri lah a hun bichhiar a duhawm bik hauh lo va. Kei zawngin ka duhthusam tak meuh meuh zawk a ni e, a han ti charh charh a. An rilru a inhmu tlang bawk nen. sawi chhunzawm zelin tlanga lah a phur ber berah a tang a. Chu zan zet chu an khua an chhuahsan hnu lama an hlim ber tum a la ni hial awm e. Nguri meuh pawh a hlim lutuk chu a nui ve har har reng mai a. A hmel lah a la chuai lovin khawi khaw nula te tluk rual mah a la ni lovang tih tur a ni bawk nen. Taite nen chuan an inhlatsan hlei thei meuh lo chu a ni ber tawh mai. Tunah zawng an thinlung bun ruakin an thuruk zawng zawng an phawrh dun tawh bawk si. An lo inhmangaih rukna nikhua lah a lo sei tawhin an lo sawi chhuak lo chu a pawi ber chu a ni ta. Mahse an chan tawkah insitna leh iniaina an nei hran lo va. Taite pawh chuan a nunhlui te han chhui kirin fa a neih loh avanga pa ni lo mai niin a inhre ve tho va. Nguri pawh chu a iai chhe te bik hek lo. Tlanga chuan, Eng pawh ni se, Ku Chhingi te pawh ka lo hriat tir ve ange. Nghah rei chi pawh ni lo chuan le. Khawnge, ka leng rei ta mah mah e. Tu ber pawhin rei min lo ti lutuk dah ange, a han tih chuan Taite te pahnih chu an lo nui dun hak hak a. Tlanga chuan a chhuahsan zui ta a. Taite chuan, Khum hrana mut kher a ngai chuang em ni? Ti rawh, khua a vawh em hi maw? Ka lo kuah lum thur thur dawn che nia a han tih chuan Nguri pawh tangbuai duh bik lo chuan khumpui an kai ta a. Tunah zawng mite hriatpuina chauh a ngaih tawh avang chuan khaw mipuite pawh chu an hrilh hre zui thuai a. A hran a hrai a han inlawi fin leh chuan ngai an ni tawh lo bawk nen. Chhungkhat laina te chu rawn lengkhawm tak takin Mawlawmna zu bel an rawn pu khawm liam liam a. An khaw pasal tha chhuan vawr nupui neihna chu hlim tak a lawmpuiin zu in tur lah duh thalin a tam a. Khawnge, ka zu bel hi kuai buk ve tawh teh ang tiin an zu pawh chu an ui lo hlawm tak zet a ni. Hun a liam ve zel a, tunah zawng thlasik boruak thengthaw nuam zetah chuan Taite chuan a rilru ina a lo tin zawn tawh chu tihhlawhtlin ngei tum rilru chung chuan Nguri, ka rilru leh thinlung hian mahni hnampui ni lo te kianga hun tawp thleng hman zawng ka ngai ngam meuh lo chu a ni ber e. Kan khawhlui leh Lusei nun khan ka thinlung a luah lo thei si lo. Ka duh dan chuan kan khaw hmun hlui, kan pian kan sei lenna ngei kha luah leh ka duh a ni. Tam ni lo mah ila, thinlung damna leh ngaihngamna ngeia inben bel leh hi ka duh thusam a ni e. Tun thlasik ral hma ngei hian luah ka duh a ni, a han tih chuan Nguri chuan, A va mak ve aw, kei pawh chu chiah chu ka rilru put hmang a ni ve bawk asin. Ka thla hi a ngam tak tak thei zan lo va ni e. Kan khaw mipuite lah kan chungah an tha em em a, mahse thinlung a ngam chat thei si lo hi ka sawi thiam thin lo va ni. Ni e, i rilru in a nawrna che chu ti hlawhtling ngei teh khai, lo ti ve bawkin Taite chuan Tlanga leh Zamanga chu titi pui a tum ru ta ran a. Bu leh bal te an singsa fel tawh bawk a. Taite chuan Zamanga leh Tlanga chu titi puiin Zamanga pawh chuan tlang chang tur a nih lem loh bawk avang chuan Taite te zui ve mai chu a lo hnial bik hauh lo va. A nupui a ngaihtuahin a lungthlukna tur hmun lam chu panpui a hreh hauh lo. Taite lah mi rintlak leh belhfak awm tak niin a hre bawk nen. Chutiang mi nun tha leh tluang ngaihtuahna fim kak reng mai chu eng dinhmunah pawh ding se a invai veng zo ngeiin a ring bawk a. Taite lakah chuan rinna a nghat hmiah mai a ni. Chutah Taite chuan Zamanga chu han enin, Chutia nang berin i hreh loh zawngin kum thar atana kan thlawh hma tur kuai hman ngei turin tuna kan chet thuai a ngai ngei ang. Ani chuan kan che chhuak mai dawn em ni ang? a han ti a. Tlanga leh Zamanga te pahnih pawh chuan lo hnial bik lovin chet lak hma chu fuh zawkin an lo hre ve bawk a. A tuk maia chhuah chu an rel ta rum rum a. Taitea pawh chuan an lalpa chu titi pui tawhin a ni lahin a lo rem tihpui bawk nen. A ni tak alawm maw? Inthla a ngam tak takin ka ring chiah lo reng a ni. Nangni leh keini zawng engtikah mah kan inmihran tawh ngai dawn chuang lo va. Keinin ui hle che u mah ila, in duhthlanna chu ka zahsak a che u, a tih avang chauha Taite te pawh chuan hma lak tum an ni a. A tukah chuan an pathum chuan an nupui fanaute an hruai hmain an khaw hmun lo zu sa tur leh in leh lo te lo zu din turin an chhuak ta a. Phur zet chuan an inzui ṭham ṭham mai a. Lusei ram valh an dai luh hunah Buka te ho kha sawm ve nghal mai ṭha a hriain kalpah chuan Taitea chuan a ṭhiante chu a kam thawt mawlh mawlh a. Anni pahnih lah chuan an lo pawm zawng tak a ni ve bawk nen. A theih hram chuan a tlem berah in 20 30 tal inbawk theih hram ni se tih chu an duhthusam a ni ve reng a ni. Tialpui pawh Taitea'n a hrilh ang chuan anmahni hlat deuh takah chuan a rawn kal ve zel a. An kal tluang bawk a, chhun pachangah zawng buaina em em pawh nei lovin an kal thei zel a. A kal lah an kal sawt narawh e. Tunah chuan Tiau luipui pawh an inchhir thleng ta hial a mai. Taite chuan Zamanga hnenah chuan, Kumang, hei Lusei ram chin kan thleng ta bawk nen, kan hrum zial te pawh hi kan tih danglam ve loh zawngin Lusei ho hian min lo ral en ngawt palh ange a han ti a. An hrum zial te chu an ti danglam zui ta hlawm a. Tiau kamah chuan han riakin Taitea theihna hrang hrang leh a beng leh mit chak danglam zia te pawh chu Zamanga chuan hmuhin a hre chiang ve ta kher a mai. Chumi tlai pawh chuan Taitea chuan tlai lam chawhmeh tur chu a ngaihtuah zui nghal a. Sa lah a duh hun hunah a kap thei mai ni hian an hre hial tawh a. Chumi tlai pawh chuan sakhi tuai nalh zet mai hi Taitea chuan rawn hawnin an puah nghal zung zung a. Puar takin zanriah chu sakhi sa nen chuan an bar zui ta thuai a. Zanriah te an bar kham hnu chuan meilum bulah chuan han thu khawmin Tlanga chuan, Kan chet chhuah hun hi a fuh hle in ka hria. Thing leh mau nget loh hun a ni bawk a, kan chet lak a fu dawn riau mai, a han tih chuan Zamanga chuan, Ni e, a fuh khawp mai, lo ti ve bawkin ani pawh hian Lusei tawng hi a thiam ve viau tawh mai a. A nupui fanau ten Lusei tawng an hmang nasa bawk a, a tan pawh thiam loh theih a ni lo ve bawk a ni. Taite chuan, Ni e, eng pawh ni se kan theih ang tawkin han bei ila, mahni in tur zawng kan pum ve thei mai hlawm ang chu maw? Hman deuha ka zu kal pawh kha ka ngaihtuahna a la hneh kher mai. Kan nun hlui te chhui kirin kan vangkhua ka mitthla zui nen lunghlui lunghlui a leng duh kher asin tiin an titi chu a han kuai peng hret a. Tlanga chuan, Ni e, thlen thuai thuai ka chak hle mai. Buka te ho pawh kan sawm ang chu. Chutia i lo biak sil nual tawh zawngin Riangtlei khaw lama mite pawh kan sawm dawn lawm ni? a han ti zui zat a. Taite chuan, Sawm ang chu maw? Anni pawhin an chak hle kha, lo ti ve in. Zante a rei ta bawk a, mut zai an rel zui ta a. An sahmeh bang an rep pawh buk chhungah chuan seng lut vekin an kawng kal chau deuh nen an muhil zui ta siai siai a. Tunah chuan Riangtlei khua pawh chu an thleng hnai tawh hle a. Taite chuan an thlen in tur chu han ngaihtuah rauh rauhin Lungliana te inah chuan thlen khawm mai chu fuh berin a hre ta a. Kawtchhuah atangin khawchhung lam chu an han thlir vang vang a. Zamanga chuan, A nawm hmel viau mai ka ti, tiin a thlir vung vung reng a. Lusei khua a la kai ngai lem lo bawk nen, kai pawh chu a chak ang reng hle a ni. Tichuan chawl khawmuang rei lovin khawchhung chu an dai lut ta nghal a. Khua a thiang tha bawk a. Tlai lam boruak thiang vawt var mai leh Naupang se en rual hovin kawtchhuah a se rawn haw tur lo chang thap hlawm te pawh chu an kal pel hlawm a. Naupang ho lah chuan an lo thlek zui nasa hlawm ngiang mai. Naupang nawi zual deuh, khawdai fiama se phung lai ho lah an lo ri nak nak bawk nen. Ar ho lah lawi turin an chhiar chu an lo hel nak nak tawh a. Arpa lah chhiar bulah chuan an lo khuang al al hlawm bawk a. Naupang tap thawm te chu ri chel chulin tlai lam naupang rilṭam leh Tual vawk rawl nen, uicho rawl nen, khawchhung tlai lam boruak zet chu thawm a tam ngiang e. Naupang tlei tawh deuhin bak hawl fung an lo lek fur aw mai bawk a, khawchhung zawng a reh lo kher mai. Hmar lam veng hmawr chu pan zelin Lungliana te in pawh chu an inpal thleng ta thuai a. An fate chu tual lo chaiin nu ber lah vawk chaw pe in a lo buai hle mai a. Midang vawkin an vawk chaw rawn chuhpui an tum chu vawk chaw fiana lo khawngin an ngek leh thawt thawt mai thin a. Nu thenkhat chuan an vawk lo kovin ri teh ri teh an lo ti lang lang mai bawk a. Vawk buaipui ngawt mai a ni bawk nen Taite te lo kal pawh chu a lo hmu lawk lo va. A bul lawkah chuan Taite te chu han dingin Taite chuan, E khai! Kha, i va buai awm ve a, in pa awm em? a han tih chuan rang taka rawn hawi chhuak nghalin Taite leh midang pahnih hmel a han hmuh chuan a han thlek chiang deuh a. A hmel hriat chu an ni hauh lo nain, Aw, kan dam alawm maw? I va lo lang leh hma ang reng ve, in dam zawk a maw? a han tih chuan Taite chuan, Kan dam tawk tawk e, hei, Kan rawn thleng rup mai dawn a nih hi maw? a han tih leh chuan Lungliana nupui chuan, Aw, lo thleng mawlh teh u. Kha, inchhung lamah em mawng pawp a thawm tha a nih kha. Lo va lut tawh u khai, a han tih chuan Taite te pawh chu Lungliana te inah chuan an inzui lut ta ṭham ṭham a. Lungliana em mawng thawm tha mek chuan Taite te rawn inzui lut chu lo thlek hain tlanga hmel a han hmuh chu a lo khi var var mai a. Mahse tlanga hnunga mi erawh a hriat mi a ni lo thung. E khai, innghat thuai teh u, in chau awm mang e ka ti. Hei, keini lah ei kan rel ve dawn laih, keini lah ei kan rel ve dawn laih laih chauh a nih hi maw? Chhangchhiat zawng, duang pawhin a chet ran ve theih lo ve, a lo ti sawk sawk a. Taite te pawh chu an innghat zui ta nghal a. Dawhthlengah chuan thunhmun han remin Lungliana chuan, Kha, hmelhriat loh lo tel ve rengin eng lam hawiin nge in lo kal le? a han ti a. Taite chuan, Ni e, hei hi a nih hi Ku Chhingi pasal chu. Zamanga a ni e, a han tih chuan an han inchibai leh hnuhnawh a. Lungliana chuan, A ni maw? Chhingi pawh hmuh leh a chak awm tawh hle mai. Kan inhmuh lohna nikhua pawh a lo rei ve ta e. A dam tha maw? a han tih chhunzawm ve zat a. Zamanga pawh chuan Lusei tawng pai deuh hlek chuan a dam that thu chuan a lo chhang ve thuai a. Chutah Taite chuan, Ka lo kam thawt tawh che ang khan kan khaw hlui zuan leh turin kan rawn kawh chhuak ngawt mai a nih hi. Nangni lam eng nge in an theih dawn ni? a han ti a. Lungliana chuan, Keini lam pawh kan lo inring ru reng e. Kan inpeihsa at reng alawm. A va nuam dawn em? tiin phur tak mai chuan a lo chhunzawm zui nghal zat a. An khua an chhuahsan lai khan Tlangval the thaw an la ni hlawm kha a ni a. Tunah meuh zawng, patling ni thuau hlawm tawh mah se la, mahni khawngaiin an la kur reng mai zawng a nih hi maw? Zanriah bar khamah rawn leng khawm hlawm se la a tha ang e. Khawnge, zanriah kan la bar har deuh dawn bawk nen, ha zu ka lo zuk teh ang che u, tiin rap chungsanga zu bel chu Lungliana chuan han chawi thlain Taite te chu a chhawp ta nghal a. Tikhan lo inbuaipui mai rauh u aw. Thiante ho ka va kam thawt hlawm ange. Kan fate han tir tlak deuh te lah an sen an lo la haw lo bawk nen a han tih chuan Tlanga chuan, E khai, min ngaihtuah suh. Kan inbuaipui thiam alawm. Kal tawh khai, lo ti ve vatin Lungliana pawh chu a chhuak zui ta nghal a. An sarep hawn te chu lo chhumin eirel pawh chu an lo chhunzawm ve nghal zat a. Zu chu tlem an han lem ve bawk a, chu chuan an hah pawh chu a dawm ve hle mai. Naupang tualchai ho pawh chu rawn haw khawm tawhin nu ber pawh chuan eirel chu a rawn chhunzawm zui ta a. A tawng duh bawk a, an inbe nel thuai a. Khua a thim dawn ruaiah chuan zanriah chu barin sakhi sarep an han hmeh chu naupang ho pawh chuan tui an ti bawk a ni ngei ang, an ei puar hlawm ngang mai. Zan lamah chuan an thiante ho mi panga lai mai chu rawn leng khawmin chutia an hmuh ngai tawh loh tlanga hmel an rawn hmu chu an hlim tlang kher a mai. Tunah zawng tun hma ang ngawt kha ni tawh lovin tumah harsa leh awm thei han in en bikna pawh chu nei tawh lovin chutia an han inhmu pawh chu an lawm tlang hlawm kher a mai. A tuk lama an chet chhuah zui nghal mai loh chuan hun eng chen nge an duh dawn lah hriat a ni lo bawk nen. Taite chuan buaina lian inneih lem loh zawngin naktukah chhuak zui nghal mai la, khaw thar sah meuh zawng a na mai lo bawk nen. Riah chawfai kha duhthawh deuh takin rawn pai pawn hlawm ula a tha ange a han tih chuan anni ho pawh chuan Buaina tur a awm hran hleinem. Rei lovah kan chhuahsan tawh dawn tho bawk a, tul dangte zawng kan tlansan thei mai e, lo ti ve hlawmin an chhungpui nute hnenah pawh an lo kam thawt ruk tawh thute chu an han rikpui nak nak a. Zante a rei dawn takah chuan khawnge kan zing chhuah dawn a nih hmel bawk si a, insiam lawk kan ngai bawk nen tiin an ṭin darh ta a. A tuk zing firah chuan Riangtlei khua chu chhuahsanin an nupuite hnenah chuan ram chhuak tur anga hrilhin anni pawh chuan an hrethiam ve mai a. Zawhna an dawn thulah pawh ram chhuak an nih thu chu an kam liampui tur a ni. Khaw mipuite thaw hmaa inzui chhuakin an phur tlang bawk a, a kal lah an kal sawt e. Tar leh kum bih tam an la awm lem lo bawk a. Pavalai chak rual the thaw duh tawka an han kal meuh zawng an liam zung zung mai a ni e. Kalpah chuan fiamthu te thawh bawrh bawrhin Nguri chanchin te chu an han sawi kai a. Tlanga chuan, Kan lal fanu Nguri zawng, hei, pasal tha chung chuang Taite nen hian an inlawi fin tawh e. Mahse nau erawh an la keng lo thung a. Kan khaw tharah pawh kan lala an thu mai ang a, Nguri pa lalna an chang chhunzawm a niang chu a han tih chuan tumah hnial an awm hauh lo. A awm berah an ngai chiang bawk a, sawi lo mahse an rilru chuan a lo tin zawn sa vek bawk nen. Taitea hming than zia leh a theihna san zia lah hre lo awm hek lo le. Lusei khua zawng zawngin Taitea chung chuan zia lah an hre hlawm a, mahse tunah zawng thi thana thang a ni tawh zawk chung pawhin a chanchin hi an la sawi nasa hle mai a. Chutiang khawpa a theihna san zia hretuten lalna an chantir loh zawngin thil awm ang lo tak zawng a ni zawk ngei ang le. Titi bawrh bawrh chunga kal ve zelin chawhma chanve lekah chuan Riangtlei ram valh pawh chu an pel zui ta hial a, an phur tlang bawk nen. Ni dang zawng aiin an kal pawh chu a sawt hle in an hria a ni. Chumi ni chuan an thleng thuiin mi pariat ngawt an ni bawk a, an inhlim chhuah ve ngang mai. Tlai lama han nih chuan riahbuk te chu sualin Taitea erawh chawhmeh zawng turin an nawr tlat thung a. Ani pawh inthlahrung duh bik lo chuan a chhuak zui ta nghal a. Tun tum chu sakhi ni lovin sanghal a rawn hawn thung a. Mahse, zantin chawhmeh zawn buai ngai lovin an awm theih phah zawk dawn niin a lang. Buk chu puah zui nghalin kar lovah an peih fel ta thuai a. Chawchhum te chu han siamin tumah inphut buai a ngai lo bawk nen. An tih tur lah chu an hai lo hlawm kher a mai. Zamanga pawh chuan nuam a tiin an infiam bawrh bawrh mai te chu a lo khikpui ve reng mai thin a. Taitea sanghal rawn hawn chu puah zui nghalin rei lovah an puah zo ta thuai a. An chhum tawk bak chu rep vekin tunah zawng kawng lakah pawh chawhmeh lam chu a lungngaihthlak tawh lo ve tiin an hlim tlang kher a mai. A tukah chuan Maumual khaw lam pan chuan an inchhir chhuak leh ta a. Vawiin lamah chuan Buka te khua chu thlen hman ngei tumin an kal leh ta zar zar a. Kawng lakah pawh chawchhun an fak mai bak chu kal ngat ngat zelin tlai lam a lo nih chuan. Maumual khua chu an inchhir thleng ve leh ta der mai. Buka te khua pawh hi a lo tlawh tawh avangin an in awmna lah chu Taitea chuan a hre vek bawk nen. Buka te in pawh chu zawn buai ngai hauh lovin an pan zui ta nghal a. He khua hi Kawlhawk khawmi pariat vel khan an bel zui ta kha a ni a. Buka te inah chuan innghatin chuta tang chuan an insem darh leh a. Taitea erawh Buka te inah chuan innghatin zan lama lengkhawm tura thawt lawk hlawmin naupang chiar nak nak karah anni pahnih pawh chu an inkawm tui hle a. Buka lah a phur tawh hle mai nen. An khawhlui, an chhungkaw kima an tual lenna ngei mai han kai leh chu a duhthusam a ni a. Taitea zarah an luah leh ngei dawn a nih hmel ta hle mai. Zanriah pawh chu peih thuaiin an sarep ah te erawh zanriah an lo bawl tawh hlawm avang chuan an phawrh duh ta lem lo va. Zanriah te an bar kham hnu chuan midang ho pawh chu an rawn lawi khawm ta ṭak ṭak a. An titi a tluangin thian hlui te an han inhmu khawm leh zet zawng. An hlimin hai hlim a tia ngei awm asin le. An phur pheng chuan zu bel rawn chawi lut hlawmin Buka ber lah chu a phawk chhuakin an han nui leh ang dar dar thin a. Zu no lah chu an dawm deuh reng mai bawk nen. Chhungkaw din lo reng an lo awm tawh lo va. Naupang tlei tawh deuh leh la nau nawi deuh te nen chhungkua tak tak an lo ni tawh hlawm a. An hlim tlang kher mai. A tu lama an chet chhuah dan tur te chu han sawiin, an phur tawh lutuk chuan zan kal mai te chu an han rawt fiam vel bawk nen. An tlangval lai hun nuam ti taka an hmanna khuaah ngei chuan an kai dawn chu a ni si a. An hlimna chuan a vawr tawp a thleng a ni hawt a mai. Seipui khaw lamah chuan Seipui Lalnu leh a ṭhuihhruai te pawh chu ni hnih ngawt an cham ta a. Taite chuan an cham chhung chuan Sachi tin hi a hlui a ni hawt mai. An tlaitlangin Lalnu phei chuan nuam a ti em em mai a. A thinlungah hian Taite hi a tupa turah riak a la ngai ru tlat reng bawk nen. Taite chu a thlir ning thei hlawl lo va ni. Chutih laiin a khawnbawlte zinga mi Upa Hrothanga chuan Saikhum khuaah chuan Chawngdinga leh Huatzathanga salte kha an pasal fanaute nen zalen takin tual an leng a ni tih chu a lo hre ru khiau va. Chu zawng, hun remchangah an lalnu chu la kam thawt tur a ni ti rilruin tunah chuan engmah a la sawi rih duh lo. A ruk takin tlangkam mai ni lovin Amah ngei chuan an ni kha an ni che em tih chu an hmel hmang te chu thlek chiangin a fiah hmasa vek nghe nghe a ni. Tunah chuan a chiang teh kel e. Engtia chulai hmunah chuan lo awm thei mai nge an nih tih chu a ruka midang zawt kualin tunah chuan engkim a hre fai ta vek mai. Ni hnih an cham tak hnu chuan haw zai an rel ta a. An haw dawn chuan Seipui Lalnu chuan Lalpa kiangah chuan, Aw le Lalpa, hei kan haw ve tawh mai ange. Taitea pawh a lo lian tawhin a kum bih ngaihtuah loh phei chuan tlangval tih ngam hial a lo ni ve tawh nen. Hmun dangah phei zawng hmu ni ila, kan mihrang pel vel mai mai dawn a lo nih reng tawh hi. Keini nufa ho hian kan ngai thei em em mai si a. Remi tih zawngin hun remchangah rawn zin ve ngei teh se. Ngenngawl deuh tak chuan Lalpa hnenah chuan a han dil titih a. Lalpa pawh chuan, A ni tak alawm maw? Chu zawng intirluh intirluih thu a awm lo va. Aman a duh phawt zawngin keini chuan kan hnial hauh lo ve, lo ti let ve in. Tu thuante an bar kham hnu chuan Seipui khaw lam pan tur chuan an inzui chhuak ta a. Taite pawh chuan an ram val chin thleng va thlahin kawng tluan mai chuan Lalnu chuan, Taite, lo zin ve ngei rawh aw. I nite pahnih lahin i sakhming sawi an bang thei lo. Tunah zawng Ka fanu naupang zawk te chhungkua nen kan khawsa ho va, ka kiangah zawng awm ni la, ka aiin la lah i thu ngei ang mawle, thlem ti tih deuh a han tiin Taite pawh chuan nui var var chung chuan, Ni e, remchang hmasa berah ka rawn zin dawn nia, dam takin kal tawh u, tiin a thlah liam zui ta a. Tunah zawng, Taite te pawh chuan an khaw hlui kawt chhuah chu inchhir thlengin lungdawh hmun pawh chu ramhnuai a lo ni vek tawh mai a. Thingkung lian fe fe mai hi dingin a lo ngaw khup tawh mai a ni. An thlan sa te tih daih pa han thu khawmuangin an khaw hlui chu an thlir ning thei lo. Khawi lai tak saw nge kan in awmna lai kha tiin an inrinsiak nasa hlawmin an lung pawh a leng ve hlawm kher a mai. Mahse thiante hmuh laia mittui chhuah zawng mipa zia a ni tlat lo va. Chuvang chuan a lungkuai zawng chuan an ngaihtuah duh lo lui tlat hlawm nain an nun zawng a danglam tih hai rual a ni lo. Rei vak lovah chuan Tirule, duangin buk kan sual hman lo dah ange, Taitea'n a han tih takah chuan kalzai an rel zui ta nghal a. Rei lovah khaw hmun hlui chu inchhir thlengin thingtuai tha tak tak lah a lo tam tawhin hmun hran pan ngai lovin inchak tur te pawh chu hmun leh hmunah an la thei mai awm e. An lal in awmna laiah chuan Nang Taite, helaiah hian han khawr phawt mai la. A bak chu remchangah midangin kan khawr ve dawn nia, tiin lal ang maiin an cheibawl nghal chu a ni deuh der tawh mai a. Taitea lah chuan, A khai, chuti tur a ni bik hleinem. Kan luah hunah kan khaw roreltu tur te chu kan la ruat ang chu. Hei, Ka tlawh hmasak tuma kan bu khawrnaah hian bu khawr ila a tha ange, a han ti a. Chulai Laltual hmun rem laiah chuan buk an khawr ta nghal a. Hmanrua lah chu a tam bawk nen, ruahsur a hlauhthawn awm lem loh bawk a. Khawvawt laka tawmlumna turin an buatsaih ta zung zung a. Buk hniah inhnawh khawmin buk inkarah chuan hmun awl zuahin chutah chuan meipui an chhep thin dawn a ni. Rei chiam lovah buk pawh chu peih fel thuaiin chawhmeh lah sanghal sarep kha an la nei bawk a, ngaihtuah buai chu pawh an la ngai rih lem lo va. Zan lama an meichhe tur thingro chu han fawm leh zung zungin tuikhur lah a hla lo bawk nen. Taite khan a kal tum khan a hiat fai tha bawk a, tui pawh chu an zuk chawi zung zung mai a. Tlai lam khua a lo ngui a, zanriah bar an tin tuah zui ta der mai. Zanriah te an bar kham hnu chuan an meipui chhe chu ai pahin titi khawchang an vawrh zui a. An rilru a lungkuai deuh ruih hlawm rih bawk nen. Fiamthu han chhak chhuak peih pawh an awm meuh rih lo va ni. An tak ngal hlawm mai a. A ni lah tak a. An chhungte zawng zawng chu lai hmunah chuan an thisen leh taksa pial leiah a luang ral a ni si a. Chu lai hmun chuan an thinlungah a ko tak meuh niin an hre hlawm a. Tunah mai zawng hlima han nuih bawrh bawrh chu harsa an ti rih zawng a ni e. A tuk lama an chet lak dan tur te chu han sawi tlangin, Eng pawh ni se, mahni mai chuan a harsa deuh dawn a, heng lai vela mi hi chak a lak tlak chin hi chu la vek phawt mai la. Kan duh anga kan lak ngah hnuah kan sam veng vek ang a, chutah inrel kan tan chauh dawn nia. Di hmun lah a hla lo bawk a, Engmah huphurh tur a awm lo ve, tiin an hma lak dan tur te an duan fel vek hnu chuan rei iak meng lovin hmun hma a tha e, kan chau tlang tawh bawk nen tiin mut zai an rel zui ta nghal a. Awle, bung 47 na chu tikhan a lo tawp leh ta a, bung 48 na min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.